Mate-i, Ziaktu Zuali Khiangte Zi 95. Mate, tuar thiam tum hram hram rawh aw, ti a, mittui tling piau chunga min rawn betu chu hrilhhai deuhin ka en a. Enge, ka pasal nei tur chu min ui viau a ni maw? tiin ka thiannu Madini chu ka nui a. Ka thian tha ber a ni a, pasal ka neih daih chuan min ngai lutuk dawn a, chuvanga hetia awm hi a nih ka ring. Ni lo, Mate, ti lehin min rawn kuah thlawp a, a tap nghal hlawp hlawp bawk. Aw, enge kan la inkawm thei dawn tho alawm? Hrilhhai leh zualin ka ti a. Ka pasal neih nia heti taka min ṭah khum hi ka hrethiam lo. A hlim vang nge thil dang vang zawk ni? Mate, aw Mate, Zuala te, Zuala te. Tap hlawp hlawp chungin a ti leh a, ka ngaih tha tawh lo. Enge Zuala te chu min hruai turin an rawn kal mek a ni lawm ni? ka ti a, hlauhthawnna hlirin ka khat tawh. Mate, Zuala te an accident. Chu thu chu ka beng a ri ring kher mai, ka khawvel hi tawp nghal vek. E, engtin mawi tih? ka ti a, ka aw chu ka hre tha thei tawh lo, ka khup a sai nghal hlawk hlawk. Ka thiannu Madini chuan min dawm hman lo se lang chuan chhuatah ka tlu nghal tawp ang. A ni lovang, dawt a ni tiraw? ka ti nawn leh sep a. Ka mit sula ka hmaah Madini hmel pawh chu ka hmu phe ruai tawh. Zingkar atangin phur zetin mo kawr ka inbel a, makeup ka hmang bawk. Heng zawng zawng hi Zuala tan vek a ni. Khawiah, khawiah nge an awm? Zuala bulah ka kal duh tiin ka phun sep a. Ka pasal neih ni tur a ni a, biakin lam pana min rawn hruai turin an rawn chhuak mek tih ka hria. Mahse engtin nge an accident theih? Hospital lam an panpui mek, a na viau an ti mate a rawn ti leh a, a khur dar dar. Chutah vawi leh khatah ka harh chhuak thut a, Kal ang, tunah, tunah kan kal angai, tiin ka pheikhawk sang bun pawh phelh hman lovin pawn lam ka pan a. Ka nu leh pa, ka nautena min rawn auh zui lawm lawm pawh chu ka hre thei tawh lo. Motor chhungah chuan ka thu ngawi reng a, ka kut ka hum ruh ngawr ngawr mai. Ka mo kawr var thianghlim zet chu ka ṭham bet tlat a, ka lungphu rang lutuk chu a chhuak mai dawn niin ka hre tawh. Hospital kan thlen chuan mipui an lo awm khawm laih laih a, Zuala chhungte lo ṭap hlawp hlawp ri pawh ka hria. Ka thin a phu a, ka thinphu chu a tawp mai dawn niin ka hre bawk. Mokawr ha chunga ICU kawngka bula ka tlan phei lai chuan mi zawng zawngin min en thup a, mahse ka zak tawh lo. Ka hlauthawng lutuk hi ka thawk a cham mai dawn. Khawngaihin ka pasal tur a nia, khawiah nge awm? tiin nurse pakhat chu ka va zawt ta a, ka aw lawi vek. Nurse chuan min khawngaih hmel zetin min en a. Emergency an la buaipui mek, a dinhmun a tha vak lo. Mahse theihpa tawp kan chhuah mek e, a ti a. Chu thu ka hriat rual chuan ICU kawngka chu ka ngheng rawk rawk a, zawi muangin chhuatah chuan ka thu thla hnawk mai. Ka mo kawr var chu hospital chhuat bal zetah chuan a darh nuai a, mahse pawi ka ti tawh lo. Ka tawngtai mawlh mawlh a. Lalpa, khawngaihin ka zualei min laksak miah suh aw, tiin Madini chuan min rawn kuah a. A tha leh mai ang Mate, Zuala chu tuar chhel em kha, ti mawlh mawlhin min rawn hnem a. Mahse kei chu ka bing mup a, doctor lo chhuah hun nghak chuan ka thu ngawi reng ringawt. Chhuat vawt takah chuan ka thu kun tlawk tlawk a, tawng chakna ka nei rih lo va ni ber. Rei vak lo hnuah ICU kawngkhar a rawn inhawng a, doctor coat var ha pakhat hi a rawn chhuak hlawl mai. Ka thinphu a rang nghal dawt dawt a. Doctor, Zuala, Zuala tha em? ka ti a. Ka tawng pawh chu a bah deuh a, ka aw pawh chu a ri che che chauh niin ka hria. Zuala nu leh pa pawh an rawn tlan phei ve nghal a. An mitmenga beiseina leh hlauhthawnna a inpawlh nuaih chu ka hmuh hmaih bik miah lo a ni. Doctor chuan a mask a phelh a, a thaw chhuak hawk phawt. Zuala chhungte in ni em? a ti a. Aw, aw ni e, kei hi nupui hual ka ni, ka ti khur dar dar a. Nupui tih tawngkam ka la hmang ngam chiah lo, biakin kan la thleng si lo va. Chu ringawt pawh chuan chhungril hi a vilh ngawt ngawt. Doctor chuan min en vang vang a. Tun dinhmunah chuan a la him rih, mahse tia chawl datin ka thaw dep dep mai. A lu ah hliam na tak a tuar a, thisen a hloh hnem hle bawk. Operation kan nei nghal dawn a, darkar 24 chhung hi a pawimawh ber a ni, a ti a, ka thaw hawk thei. Ani chuan doctor ka hmu thei angem vawi khat chauh? Tap tiau chungin ka ti a, ka mokawr hak lai nen chuan ICU chhunga lu rem lo tih ka hria. Mahse chu lam chu ka ngaihtuah thei lo. Aw le, mahse minute khat chauh. Doctor chuan min khawngaih hmel takin a ti a. Nurse pakhatin mask leh kawr fual min hak tir sawk sawk a. ICU chhung lamah min hruai lutin zangaihna nen tak meuh meuh a ni. Khum chungah chuan Zuala chu a lo mu bam a, khawl chi hrang hrangin a hual tup bawk. Ka Zuala, zingkara ka biak zawh chiah. Ka lo lam dawn che nia aw Bawihte, lo inring rawh, min titu ngei kha a ni. A kut vawt thler chu ka va vuan a, ka hmui ka seh ruh fan fan. Zual, keimah i mate i, i hria em? I tel lo chuan pasal ka nei thei dawn lo ania aw, i harh vat a ngai, kan inne hun tawh, ka ti a. Chutah nurse a rawn lut a, Le, hun a tawp e, pawnah lo nghak tawh rawh aw, a rawn ti a, hreh zetin ka thlah. Ka hmuh theih hun chhung chu rei lo ka va han ti teh lul. Ka lo nghak ang che, min tiam rawh, i lo kir leh dawn tiin ka en tawk tawk a, ICU chu ka chhuahsan leh ta a ni. Zuala nun min rawn kuah thlawp a, Bawihte, i mo kawr nen maw? Hetianga kan inhmui ka ring pha ngai lo asin, a ti a. Pawnah chuan biakina min lo nghaktu tur chhungte leh thenrual tha kan sawmte an rawn thleng khawm tan a. Mokawr ha chunga hospital corridor a ka lo tap an hmuh chuan an hrethiam nghal vek. Re daih dawn em ni? Tia an phun sep sep ri chuan ka beng a verh zar mai. Madini chuan ka kut a rawn chelh nghet sauh a. Mate, a tuar chhuak em em ang, Zuala a ni lawm ni? A tiam che kha. A kalsan dawn lo che, a ti mawlh mawlh. Nichin maia doctor tawngkam pakhat. Darkar 24 hi pawimawh ber tih thumal kha ka thluakah a lut ngut ngut a, ka bing mup mup a, ka khawhmu fiah lo ruai tawh. Chutih lai tak chuan tlangval pakhat kan awmnaah chuan a rawn tlan hlawk hlawk a, a kawr a huh hlap a, a thaw hah hle bawk. Rinzuala, Zuala nau chiah Shillong a awm a ni a, rokhawlhna a neih avangin a rawn haw hma thei lo. Mahse kan inneih nang hmana rawn haw hram tum kha a nia. A thlen veleh a rawn haw tlang nghal a ni. Ka u, ka u chu khawiah nge? a rawn ti tuar a, a mitmeng mang ang lutuk chuan min melh kual a, chutah kei. Mokawr nena chhuat a lo thu kun lap min hmuh rual chuan a tawp chawt a. Mate, a ti sap, a aw ah chuan mak tihna leh natna a inpawlh. Sawi tur ka hre lo, ka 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 ang zuau a, mahse ka aw chhuak thei lo. Ka mittui bawk a rawn baw leh zawi mai. Rinzuala chu muang changin a rawn kal hnai a, ka hmaah chuan rawn thu hniamin engmah sawi lovin ka dar a rawn kuah hlu hlu. Chu veleh ka lo up beh tang tang ṭahna chu a rawn puak chhuak ta a. Rin, i u, i u hian min kalsan dawn, tiin a awmah ka hmai ka phum a, ka tap chhuak hlawp hlawp mai. Ni lo, ka u hi mi chak tak a ni. A tiam tawh te chuan a ti hlawhtling ngei ngei ang. A hrialawm i nghah reng thu hi a muhil rei lo vang. Ka u a ni a, a tuar chhuak leh em em ang. Chumi hma zawng chu keiman ka lo awmpui ang che. Nangmah chauva i awm ka phal lo, a rawn ti a. A thusawi chuan ka rilru no lai te chu hnem ve veng veng. Zuala bula ka hriat thin himna, innghah ngamna kha a nauah hian ka hre ve tlat. Mahse chu chuan min tina zual. Zuala ka ngaihzia min hriat chhuah tir thar leh a, ani chu natna khumah a mu mek thung si. Zuala nu leh pa te chuan mittui nen min lo thlir reng a, an fapa naupang zawkin an monu hual a lo kuah nghet sauh sauh lai chu an tan hmuh a nuam miah lo vang. Mahsela an fapa lian zawk an chan mai ang tih hlauhna karah an fapa te zawkin chhungkaw mawhphurhna a la tih an hmuh chuan beiseina tlem an nei ve leh deuh. ICU kawngkhar lam chu kan melh thap a, khawl ri tlek tlek bak hriat tur a awm lo. Darkar 24 chu a la rei dawn lutuk. Rinzuala chuan ka kut vawt thler chu a rawn hum lum vang vang a. Kan nghak tlang ang, a lo harh leh hunah i navin min lo awmpui i tih theih nan a ti zawi sup. Tichuan hun a kal bek bek a, minute 30 rei dan chu kumkhua ang mai a ni. Rinzuala chuan ka kut a chelh reng a, mahsela kut pawh vawt ve vek tawh. A nu leh pa te chu an tawngtai mawlh mawlh a, Madini pawn min kuah reng chungin a mittui chu a hru leh zauh zauh thin. Chutah ICU kawngkhar chu a rawn ri rek a, doctor bawk kha a lo chhuak leh ta. Mahse tun tuma hmel chu dang daih. A mitmeng chu a dul ruih a, thil tha lo a rawn pai chhuak nia hriatna ka nei. Chu hriatna chu ka duh loh ber te zinga mi a ni. Rinzuala chu a tho phat a, Doctor, ka u chu a ti vat. A aw khur nasa lutuk chu thup a tum ve hle tih a hriat. Doctor chuan a mask chu a phelh muang ruih a, keini ho chu min enkual dan dan. Chutah a lu a thing mat mat a. Ka tihpalh lutuk, theih tawp kan chhuah a, mahse kan chhan hman ta lo va ni, a ti zawi sap. Khawvel chu a ding nghal vek niin ka hria. Aih, a thi lo vang, tiin Zuala nu chu chhuatah a tlu hnawk a. Bawia, aw ka fapa, tiin a au chhuak rawng rawng mai. Zuala pa erawh a ngawi reng a, bang ngheng chuan a ding khawng reng ringawt. Kei chu ka thaw tawh lo emaw ka inti hial a, ka beng chu a kiu vung vung. Ka hma thil awm zawng zawng chu a vir muai muai vek a. Dawt, dawt a nih kha, ka ti chhuak sep. Ani Rinzuala pawh ding khawng reng a, a kut a hum ruh ngawt ngawt. A beka thisen zam a pawng tawlh tawlh a, chutah muang changa min rawn en in a mitmengah chuan a u a chan tak avanga natna, thinrimna leh manganna a inpawlh nuaih ni berin ka hria. Ka tlan lut ta rawk rawk a, nurse ten min dan an tum a, mahse ka tha neih zawng zawng nen ka tlan a. ICU khum var chungah chuan Zuala chu lo mu reng a, khawl ri tlek tlek kha a reh vek tawh. A hmel chu a dang bei a, mahse la a la tha reng. Zual, tho rawh, i mu rei tawh lutuk. Kan inne hun tawh ka tih kha, tiin a awmah ka bei thlawp a. A taksa chu a la lum a, ka kua ka sawi nawk nawk. Min tiam kha, min kalsan dawn lo i tih kha, tho rawh. Khawngaihin tho leh hram rawh, tiin ka au va, mahse min chhang lo. A kut ka vawn thin, min chelh nghet em em thin tu kha tunah a zawi hnawk a, nunna a awm tawh lo. Zuala chu ka hnung a rawn ding a, mittui nen ka lo en reng mai. A unaupa ruang leh a u nupui hual tap rawng rawng chu min en a, a tawpah a insum zo ta lo. A thing thi rawp a, a hmai a hup a, inseh ruh fan fan chungin a ni pawh chu a tap khur ta ngar ngar mai. Kan lungaihna min hriatpui ni awm takin pawnah chuan ruah a rawn sur tan a, mahse nakin lawkah pawn lama ruah sur chu bang leh mai ang. Chutih laiin ka nuna ruah sur erawh engtikah tak tawp ve ang maw? Rinzuala chuan a mittui hruhul pah chuan min rawn pan hnai a. Engmah sawi lovin min rawn kuah leh ta hlu hlu a, tun tum erawh chu a u ai aw a, min hnem a ni tawh lo. A unaupa chan ve tho, chhungkaw keh chhe ta chu kan inkuah khawm a ni zawk ta. Ka tihpalh hmate ka veng him zo lo, a ti tham tiak a, keipawn ka kuah let ve vat. Ka hma mipa, ka pasal hual nau, tuna ka chhungkaw neih chhun ang maia ka ngaih chu ka kuah a, kan tap dun bawrh bawrh mai. Ni e, Zuala chu kal tawh. Mahsela hnutchhiah tak a nau leh kei hi chu dam chhungin he hliam nen hian kan awm dun a ngai tawh ang. Fahrah ka ni a, fahrah nun hrehawm tak atanga min kai chhuak a, hlimna ka nuna lo thlentu chuan kumkhua atan min kalsan ta. Ka lam panin Zuala nu a rawn kal a, a tap nasa lutuk. A mit a bui vek tawh bawk. Ka bulah chuan a rawn thu thla hnawk a, min rawn kuah leh ta a ni. Bawihte, ka mo i ni lo, ka fanu i ni tawh, a ti ṭiau va. Fahrah i nih lai pawhin ka fapa khan a hmangaih che. Tunah i fahrah nawn leh ang maw? Ni lo ve. I kiangah kan awm zel ang, tiin ka hnung chu a chul hliau hliau va, chu thu chuan min va han hnem tehlul em. Ni e, fahrah ka ni a, nu leh pa ka neih loh laiin Zuala khan min hmu a, chhungkua min siam sak a, mahse tunah chuan chu chhungkua ngei pawh chu a kehsawm leh ta si. Zuala ruang an la thla a, an in lamah zawn haw in inchhung mawi tak a chei. Just married tih leh pangpar var an chei mawi vek kha tunah chuan mi thilumenna hmun a chang ta. Kei chu ka mo kawr nen ka la awm reng a, thlakna chang pawh ka hre lo. Zuala nun min rawn kuah. Bawihte, inthlak tawh rawh le, i dam lo palh ang, a ti a, a tap leh thin a ni pawh. Madini chuan kawr fual dum min hak tir a, darthlalanga ka in en chuan ka hnuk a ulh leh teuh tawh. Nimin lawkah kha chuan hmeichhe hlim ber kha ka ni a, tunah chuan mo ni lovin hmeithai hmel ka pu tawh zawkin ka inhria. Rinzuala chu kawngka bulah ding reng a, a thawmhnaw thlak tawh a, engmah a sawi lo nain a mitmengah erawh kei ang thovin a u thihna a tawrh zia ka hmu thei. Anni unau hi unau inngeih tak leh inngai tak an ni a, hmun hranah awm mahsela nitin chanchin inhrilh a, inbetawn reng an ni. Mi zawng zawngin Mate tiin min koh thin a, mahse Zuala'n Mate ti a min koh khan nuam ka ti bik riau thin a nih kha. Ni e, hun chu kal pangai se zaninah hian ka pasal nena mu dun tur kan ni. Mahse la hei, tunah chuan a ruang bulah ka thu a, ka tap, ka mang tha a ngai dawn si. Hetiang teh thut tur chuan ka la inpeih lo va sin. Engkim chu a tel lo chuan a reh duk a, hringnun hian awmzia nei lo ni berin ka hria. A vuina ni ah pawh chuan ka mo kawr ka hak chu ka phelh duh lo va, Zuala nu in, E, a duh dan a nia hak tir mai mai rawh u, a ti ta ringawt a nih kha. Thlan muala le an vur lai te khan ka au vak vak a, ka a lo chauh. Tichuan hun a kal a, ni a liam a, thla a vei a, mahse Zuala ka ngaihna erawh a reh thei lo. Zing ka har apiangin, Zual, thingpui duh em tih ka tum leh thin a, ka tawng chhuak tur chiah chu ka ngawi leh thin. A reh vawng vawng a, chu rehna chuan hrehawmna tam tak min thlen thin. A chhungte erawh an fel em em a, innei hman ta lo mah ila an fanu ang chiahin min en a, min ngaihtuah em em a. Zuala nuin chawhmeh tui deuh a nei apiangin Matein a ei duh takin tiin a dah tha zel a, ka tan an chhungkua an tha tak zet. Rinzuala phei chu ka in luah a rawn kal ngun zual a, a tirah chuan a u thlanah kan kal dun thin a, kan tap dun thin. Zuala damlai tang tawih nu nau ang maiin kan inpawh a, a fiamthu thawh thin te, a uan peih zia te kan sawi dun a, kan nui a kan tap leh thin. Zan khat chu ruah a sur a, current a thim thut mai a. Ni e, thim hi ka ngaina lo. Eng ka neih mai lo vangin ka tha khur nghal deuh der. Minute nga hnuah chuan kawngka rawn inkek dawt dawt a, Rinzuala a ni. Ruah do chungin a rawn tlan a, a huh zawr hnap mai. I tha em, i hlau ang tih ka hlau a, tiin a thaw hlawp hlawp a, a kutah candle a rawn keng bawk. Rinzuala chuan a sam huh hlap chu a tuai puat a, I lo hlau tak tak ang tih ka hlau a, a ti leh sup. A mitmengah chuan min ngaihtuahna bakah eng emaw dang sawifiah harsa tak hi a rawn lang zauh. Chu zan atang chuan engkim a danglam vek a, mahse kan sawi chhuak ngam lo. Zuala hming kan lam rik apiangin kan mitmeng a inthlak thin a, kan ngawi dun leh vang vang thin. Zanin chu ka haw lo mai ang, ruah a sur tlaivar dawn a niang hei, ka chhungte pawh ka hrilh tawh, a ti a. Zuala nau mahni se tlangval a ni a, chutia han riah tir ngawt mai pawh chu nuam ka ti lo. Mahse ka unaupa ang ve tho va ni a, ka rin a thim bawk nen, ka solar lah ka ti chhe daih bawk si. Mahni a thim hnuaia awm ai chuan riah chu ka phalsak ve ta ngawt. Thutthlengah a mu mai a, ka thla erawh a muang viau thung. A tukah chuan tukṭhuan ei law law turin ka ti a, a hnial bik lem lo. A nu pawh zingah a rawn kal a, Rinzuala kaihthawh ka tum khan kaitho rih mai lo turin min ti a nih kha. Mate, tukin chu ka u in tui a tih deuh thin i bai kha min han siam teh, ka ei chak a rawn ti a. Zuala khan ka iskut bai kha tui a ti thei hle a, ka suah ve fo thin. Tichuan choka kan che dun a, Zuala thutna thin che ruak huai chu kan melh leh zauh zauh. A awm ve ang mai a ni tiraw ka ti chhuak sep a, ani pawh chu a bu nghat nghat mai. Ni e, mahse tunah chuan kan pahnih chauh kan ni tawh. A hma kha chuan saw cher a thu chung sawn a duh duh min siam tir thin kha a nia tiin a nui sak a, ka ngaihtuahna ka lo kawm nasa deuh nge ni. Ka bai chuan ka hawlh lai chuan ka kut ka ti kang palh a. Awi ka ti that! Ka lo chawk per deuh a ni ang, bai so bawrh bawrh chuan ka kut chu ti huh deuh vek. Rinzuala chu a rawn phar nghal vat a, ka kutah rawn chelin tui vawtah min chiah sak a. A che rang lutuk leh a hlauthawng hmel kha mak ka ti zawk. Fimkhur ta che, a ti chang deuh fak a, mahsela a aw ah chuan thinrimna aiin hlauhthawnna a tam zawk mah. Ka kut a chelhna chu a rei deuh a, tui vawt aina kut lumna chu ka hre chiang zawk mah. Kan mit a intawng a, kan hawisawn rang dun kher mai. Zan khat chu ka khua sik hluah mai a, chet pawh ka che tha peih meuh lo va ni. Ka phone a lo rik chuan kan en a, Zuala nu. Mate, zanin chu i lo leng zuai dawn em ni ang? Tih tur em em phei chu awm hauh lo va, ka lung a leng ria va, a rawn ti a. Nu, zanin chu ka lo kal lo mai dawn a mawn le, ka nuam sam lo ria va, ka ti a. Ani hi nu, pa tiin ka ko mai thin. I khua sikem ni engtin ngei awm? Ah, aw, mahse ka muanga ka tha leh mai ang min ngaihtuah suh. Bawia ka rawn tir ange, nawmsam loh phei chuan mahnia awm te hi hreawm thin a nia. Engemaw palh thutah pawh mipa awm hnaih hi a tha, a ti a. Phone a dah zui mai bawk nen eng dang han sawina hun kha a awm lo va ni. Rei vak lovah kawngka chu a rawn inkik a, a rinzual a. Ka nuni khawsik tih min hrilh a, i dam lo tih ka hriat chuan ka muhil thei lo, a ti a. Ka chal a rawn dek a, a kut lum thar thar chuan ka dam lohna zawng zawng a chhawk vek emaw tih mai tur a ni. Ka lo en reng a, he mipa ka pasal hual nau, ka tawrhna min tawrhpuitu hi engtik lai tang khan nge ka tana a lo pawimawh tak em em. Zuala phatsan anga inngaihna in min rawn zem chiai chiai a nih chu. Ani pawh a hmel a inthiam lohna ka hmu. Ka khum bulah chuan a thu a, hnuai lam chu a bih ngur ngur ringawt. Chutia kan ngawih dun vang vang hnuah, Mate, a rawn ti a, sawi duh nei hmel a pu. Ka kal phawt mai ang aw, i damdawi ei la, mu rawh, tiin a tho nulh a, biak hman lek lovin a chhuak nulh. Kawngka kha rik tak khapah chuan ka ruak nghal huai a. Zuala ka chan zana ka mal leh ruah zia kha ka hre chhuak leh uai uai mai. Kha zanah khan ka muhil thei lo va, Rinzuala hmel, inthiam lohna leh natna inpawlh nuai chunga ka khum bula a thu kun ngur kha ka mitthla cham reng. Ka tawrhna min tawrhpuitu. Ka dam loh laia zanlai dar 11 a damdawi min rawn ken sak tu kha engtik laiin nge ka thinlungah hmun a lo chan len tak em em. Kei hian unaupa ang chauhin ka la en reng em tih ka hre lo. Ka inthiam lo va, ka hlau a ni. Zuala thlanah ka kal a. I nau hi ka duh niin ka hria, han ti ngam chi ka ni dawn em ni? Phiang sen hian a. Chuna chin ni thum chhung chu Rinzuala a rawn lang ta miah lo va. A hma chuan ni khat danah tal a rawn lang ziah thin kha a nia. Ka phone ka en sek a, message a awm ringin mahsela a reh thiap mai. A awm dan teh thut chu ka hrethiam lo, engvang a reh ta vang vang nge a nih? A ni lina chuan ka insum thei ta lo va, a nu ka call tawp. Nu, Rina hi a dam tha em le a va han reh ve? ka ti a, chutia han zawh tawp mai chu nuam ka ti bik lo. Bawiha chu Shillong-ah let leh thut a, hna pawimawh awm a tia, a rawn let harin ka ring lo. Tinge engmah hrilh lo che em ni? Pawimawh awm chuan min hrilh la, kei pawn ka lo hrilh mai dawn alawm, a ti a. Nu, engmah a ni lo, ka ti ringawt. Ka awkhur chu hriat hmaih hauh lo vang. Kan inkar chu engtin emaw sawifiah thiam si loh chuan a awm a, midang hriat ve erawh a rem lo thung. Tichuan kar khat a liam a, Rinzuala chu reh tlawk tlawk. Engkim chu a kal chak a, engvanga hetianga awm mai hi nge ka nih? Ka rilru put hmang hi Rinzuala hian hre ta se min dem angem? Nge nia ka rilru put hmang ang tho a put avangin a tlan chhe zawk. Ka thinlungah zawhna tam tak a awm a, mahsela chhanna ka nei ngai lo thung. Chutianga kar hnih chhung teh meuh Shillong lama thangbo hnuah chuan a lo haw tih ka nu ka atangin ka hria a. Mahse min rawn be lova a lo kal ngai hek lo. Chuvang chuan kei pawhin ka be lova hmuh ka tum hek lo. Zuala laka inthiam lohna in ka khat a, hrehawm ka ti ngawih ngawih. Tlai khat chu Madini a lo leng a. Tunlai chu i ziai thlak tlat, thil thleng a awm em ni? tiin min zawt seuh seuh va. Ka nui ringawt. Awm nang, ka ti a, a awih loh hmel hle. Ni lo, ka hre chiang che lo mate. Enge thil thleng a awm, sawi rawh le. Engin nge i rilru tiha? a ti a. He nu hi chuan a sawi ang tak tak hian min hrechiang lutuk tlat. A lakah chuan inzep in awmzia nei dawn lo tih ka hriat avangin engkim ka hrilh ta a. A thaw hak a, sawi vak tur a hre bik lo a ni mahna le. Zuala thlarau hi zahawm ka ti. Ka rilru put hmangin ka duh dan a ni bik lo, ka ti a, ka rilru hah tak zet. Madini chuan, Zuala vang khan inna dun em a, hun in hmang dun hnem bawk. A awm ve reng. Inthiam lohna tur a awm lo. Zuala nau pawh ni se i unaupa a la ni chuang lova, a ti sam et a. Ka ngaihdan leh ani ngaihdan chu a inpersan hret. Mahse, miten hre ta sela min dem dawn asin, ka ti a. Ni e, miten min hmu khaw lo viau ang. Ka dinhmun thlirin tuna ka awm dan hi thil dik ber a ni tlat lo va ni. Mate, zual avanga hrehawm ai awm reng a ngai hleinem. Mite chuan lo dem che pawh ni sela, Zuala chuan i hlimna bak duh a neih ka ring lo. A mawhphurhna kha midang daihna an hlen ai chuan a nau ngeina a hlen sak kha a ni pawn a duh zawkin ka ring, a ti a, ka thaw hawk ringawt. A haw hnuah pawh chuan ka ngaihtuahna ka kawm a, eng hi nge dik a, eng hi nge dik lo tih pawh ka hre lo. Zan dar kuah chuan ka phone a rawn ri a, number hlang a ni. Ka la nge la lovang tih ka ngaihtuah buai hle. Hello, ka ti a, lehlama mi thaw hawk ri chu ka hre thei, ka hre chiang lutuk tlat, a rin zual a ni. Mate, a rawn ti tham tiak a, a aw chu zan mu tha lo tih hriat takin a chau ngawih ngawih. Ka tihpalh, ka rawn be ngam lo che a, a tih chuan ka thin a phu nghal dawt dawt. Rin, ka ti ve sap a, sawi tur ka hre chuang bik lo. Shillong atangin ka lo haw a, kar hni liam tawh, mahse ka rawn kal ngam lo. I hmel ka hmuh chuan ka insum thei lovang tih ka hlau a ni, a ti a, a ngawi det. Ka u laka ka inthiam lohna hian min ti a zo dawn, a ti leh sap. Ka mittui a rawn hnam sawk a, ani pawh keimah ang chiain a lo tuar ve a nih dawn hi. Keipawh, keipawh ka inthiam lo rin. I hmel ka hmuh apiangin Zuala ka hre chhuak a. Ka na a, mahse, mahse ka hlim tho si, ka ti chhuak tiau a. Reife kan ngawi dun vang vang a, phone atang chuan kan thaw ri bak hriat tur a awm lo. Mahse, chu ngaihna chuan kan inngaihzia leh kan inthlakhlelh zia a pho lang chiang hle thung. Mate, a rawn ti leh a, a aw chu khauh ta deuh. Naktuk i hman em? Ka u thlanah kal teh ang kan pahnihin a rawn ti a. Zuala thlan maw? Engvangin maw? Thil sawi duh ka nei a, i hnenah chauh ni lo, ka u hnenah pawh sawi a ngai a ni, a ti leh sup. Ka hlau thawng a, mahse ka hnial ngam lo. Aw, ka hman ang, ka ti ve ta hram e. A tukah chuan inah min rawn lam a, kan inhmuh chuan ngawi rengin kan in en a kan nui suk suk ringawt. Thlanmual lam chu kan pan ta a ni. Ni a sa vung vung a, boruak a thiang kak mai. Zuala thlan lungvar thianghlim tak, Lalmuan Zuala kum 28 tih inziak chu pangparin a bawm laih a. Rinzuala chu a thu hniam a, thlan lung chu a chul hliau hliau a. U, a ti chhuak sap. Vawiinah hian dawt sawi lovin i hmaah ka ding duh. U, ka tih palh. I nupui hual hi ka duh a ni. I damlai tang tawhin ka unaunu ang chiahin ka en a, ka hmangaih a. Mahse tunah chuan mipa in hmeichhia a hmangaih angin ka hmangaih tawh. Min ngaidam rawh aw. Mahse he hmangaih nei dan theih a ni tawh lo. Amah hian min pawm a nih ngat chuan ka nunna ai pawhin ka veng him ang a, ka ti hlim ang. Nangmahni hlen zawh tak loh thutiam kha keima'n ka rawn hlen sak ang che, a ti a. A thusawi chuan min deng dawt. A huaisen zia leh a rilru put hmang zawng zawng a phawrh chhuah vek dan chu ka rin loh lam daih a ni. Chutah a rawn ding chhuak a, ka lam a rawn hawi a. A mitmeng sen ramah chuan hlauhthawhna leh beiseina a inpawlh nuai a. Mate, mi zawng zawngin min dem ang, khawtlangin min sel ang. Mahse nang leh kei kan pahnih hian kan tuar tlang thei nih phawt chuan engkim ka hmachhawn ngam. I hma hun hi keimah vanga chhiat ka duh lo. Chuvangin tunah hian thutlukna siam rawh. Min hlat la, i nun pangai zawh leh la ka lawm em em ang. Mahse ka bula kal i thlang a nih chuan ka u Zuala hriatpui ngeiin ka ta ka siam ang che, a ti a. Thli a rawn thaw her her a, thlanmuala pangpar te chu an lo che laih laih. Zuala'n, Aw le, min tihpui ve ang mai ni hian ka hria a, nge nia ka duhna vang chauh zawk ni. Ka kut khur dar dar chuan a kut chu ka ban a, a vawi khat nan ka hum ta vang vang. Aw le, Rin, kan tuar tlang ang, ka ti sap a. Zual avang ni lovin kan pahnih vang liau liauin ka ti leh. Rinzuala mit atanga hahdamna mittui luang chuan ka thinlung chhung chu a ti huh ve hlap mai. Ka kut chu a rawn hum nghet sauh sauh a, tichuan thlanmual chu kan chhuahsan ta a ni. A motor ah kan chuang a, a reh duk mai, sawi tur kan hre lo. Mahsela a hma ngawihna reh vawng vawng ang kha a ni tawh lo va, tun tum chu hahdamna leh inrintawnna khat ngawihna a ni tawh thung. I ni thleng nghal dawn em? a ti a. Ka lu ka thing a, ina mal taka awm leh ai chuan a bula awm ka thlang zawk. Thil lei lawk duh ka nei a, ka ti a, engmah phei chu lei tur ka nei lo. Anih, bazar ah kal ang aw, a ti a, ka lo nui sak. Aizawl bazar chu a lun hle mai a, mi an zi nuai nuai a, an au luih luih. Hetiang mipui karah hian tumah in keini pahnih chu min ngaihsak lo vang. Rinzuala chuan ka bag a khai a, ka sirah zel a kal a, min veng deuh reuh nge mawni. Ka bodyguard te pawh ang dawn dawn mai. Thlai zuar bulah kan ding a. Mate, mai an hi duh em? a ti a, a awri pawh dam thlap. Min ngaihtuah em em na lang chhuak khan ka thinlung a ti nghing leh dawt tawh. Aw, duh e, ka ti a. Ka lei tur ka thlan lai chuan ka kut a rawn la kang a. A bal lutuk tih pahin rawmawl a phawrh a, dim te in a hru fai leh. Chutih lai tak chuan ka hnung lam atangin, Eheu, Rinzual leh Matei nen maw? Aw fiak tha zet mai hian a rawn ti a, ka phu nasa lutuk. Kan veng nu pakhat nu Mami thil sawi peih zet mai kha a ni. A mitmeng ver ther zet chuan keini pahnih chu min en a. E, i lo bazar ve a ni maw nu Mam? Rinzuala chuan a ti dam thlap a, a aw ah chuan zamna chhe te mah lang lo. Nu Mami chu a nui sawng a. In va inzui nasa awm ve, inchhung te an awm na nge? a ti kher a, a thusawi duh dan chuan ka awm a ti nuam chiah lo. Ka biang a sa nghal hat hat a. Zuala hmel ka mitthla a rawn lang a, ka zakin ka inthlahrung lutuk chuan ka kut ka la sawn vat. Mahse Rinzuala chuan ka kut a rawn man leh chat a, a hum nghet zual sauh. Nia hei kan bazar lawk e kan tia, thil dik lo a awm em ni nu mam? a rawn ti ve kher a. A aw dam dap mahsela mitmeng erawh a thip ram thung. Nu mami chu a meng phar awk a, chhan ngaihna a hre lo. A, a, i eng, eng ni lo e, ka lo hmu fuh mai mai cheu, a ti a, a kal sawn nal nal. A kal liam chiah tihah ka thaw huai a, mahse ka la khur dar dar thung. Rin, min min hmu nia, i chhungten an hriat hunah ka ti tham tiak a. Rinzuala chuan ka dar tawn tawn a rawn chelh a, ka mitah tak min en a. Mate, en teh, a ti dam dap. Thlanmuala kan thutiam kha i la hre reng em? Kan tuar tlang ang ka tih kha. Vawiin atang chuan ka biru tawh dawn lo. Ka tai ni ti khawvelin hre rawh se. Ka chhungte pawh keima'n ka hrilh ang. An thinrim ang, an tap ang. Mahsela tawpah chuan min pawm em em ang, chuvangin hlau suh. I kut hi ka thlah tawh ngai dawn lo, a ti a. Mipui tamna laiah chuan ka kut chu la kang a fawp zeuh. Ka mittui a rawn tla leh ringawt tawh. Hlauhna vang ni lova ka him ta riau a ka inhriatna vang a ni. Bazarah chuan kan kal zel a, kan inzui a, kan inbia a, kan nui dun leh sak sak thin. Mi thenkhat chuan min en duh hle tih ka hria, an phun ru sep sep bawk. Mahse pawi ka ti tawh lo. A chhan chu ka kiang a kal, ka kut chelh nghet em em tu mipa hian ka ta i ni a tih khan khawvel hi hlauhawm tawh lo miau va. Kawng kan kan lai chuan a pen muang deuh a, ka kal chak theih nan min nghak zel tih ka hria. A hma kha chuan Zuala nen kan bazar dun thin a, hetiang chiah hian min ngaihsak thin. Mahse tunah chuan a danglam. Rinzuala ngaihsakna hian min tina lova, min tihlim zawk. Nangni pahnih inzui chu in va hlim hmel ve, tiin putar pakhatin min lo fiam zauh a, kan in en a kan nui ringawt. Kan chhang buai lo. Kan hlimna hi mi hrilhfiah zel kan ba lo tlat. Motor dahna kan thlen chuan polythene bag chu a motor chhungah a dah lut a, kawngka min hawn sak leh thlap. A che zia tin mai chu Zuala min duat thin dan nen khan a in ang chiah chiah a. Mahse Zuala ka ngaih vanga na ka ni tawh lo va. Rinzuala hi Rinzuala a nih vang liau liauin ka ngaina tawh zawk a ni. Motor chhung chu a reh vang vang a, tlan chhuak mai lovin steering a vuan a, hma lama melh ngur ngur ringawt. Mate a rawn ti chhuak sep a. Ka chet dan khai duh loh zawng a ni em? tiin min rawn zawt ringawt. Engvangin maw? Aw, nu Mami bula ka tawng dan te, mi hmuh lai kut ka chelh te kha. Ka hmanhmawh mah mah em? I la inpeih lo chung ka nawr lui che em ni? a ti a, a hmelah chuan hlauhthawnna ka hmu thei. Ni e, ka hlau alawm. Khawtlang sawi sep sep kan nih dan tur te, Zuala chhungte hmachhawn te ni e ka hlau a ni. Mahsela a ni nena kan nih dawn phawt chuan ka hlauhna chu ka dah tha ngam. Ai, Rin, nangmah min chelh lovang tih ka hlau zawk, ka ti sap a. Keimahin hetiang hian ka ti ngam lovang, mahse nang i awm chuan ka huaisen ve thei tih ka hria, ka ti leh. A rawn thaw huai a, hahdam ta huai hmel a pu bawk. Muang changin ka kut a rawn ban a, a rawn hum lum vang vang. A tha, kan pahnihin kan hmachhawn zel ang, mahse thil pakhat. Ka chhungte chu keima'n ka hrilh ang. An thinrim dawn a, min dem dawn tih ka hria, chu chu nangmah ai tawrh ka phal lo. Zaninah ka pa ka bia ang a, nang chu inah lo awm la, engmah lo ngaihtuah buai suh. A tha em? a ti a. Ka bu nghat a, phur zawng zawng a kawva dah vek a. Kei min venhim a tumna chuan min tino thar ta riau a nih chu. Rinzuala'n min thlah haw hnuah chuan ka room ah ka awm a, ka phone ka hum reng a, a chanchin ka ngai chang a ni. Dariat leh chanveah message a lo thleng a. Ka hrilh zo chiah, ka pa chu ngawi reng a, ka nu a tap. A harsa lutuk mate, mahse ka sawi vek tawh. Ka thu ka sut lovang. Naktukah kan inah lo kal rawh aw. Kan pahnihin kan hmachhawn dawn nia tih hi lo ni. Chu message ka chhiar zo chu ka awm chhung hi a tawt up up a, ka thaw cham dawn hialin ka hria. A harsa dawn tih ka hre lawk sa reng. Mahsela taka han tawn meuh chuan a lo na danglam bik em a ni. Tukverh ka hawng a, thli thaw vuk vuk karah van lam ka thlir vang vang. Arsi an de sep sep a, Zuala nen zan rei tak tak thlenga kan titi dun thin lai te ka ngaihtuah chhuak a. Zual, min lo hmu tiraw, i nau leh kei hi, min ngaidam thei angem? tiin ka phun chhuak sep. Ka aw chu thlian a chhem bo nghal mai dawn emaw tih tur kha a ni. Chutih lai chuan ka phone a rawn ri a, Rinzuala a lo ni. Mate, a rawn ti thawp sup a, a aw ah chuan chauhna leh hahdamna a inpawlh nawk mai. I mu tawh em? Mu lo ve, i chanchin ka lo la ngai chang char char alawm, ka ti a. Ka ṭah chhuak insum ṭang ṭang chu ka aw a lang chhuak tho mai. Lehlama mi chu ngawi vang vang a. Ka tihpalh aw mate, he kawng hi bum boh dawn lutuk tih ka hria. Mahse ka kalsan leh tawh lovang che, a rawn ti a. Engtin nge i pa te an awm? ka ti leh. Ka zawh lai te chuan ka thinphu chu rang dawt dawt. Ka pa chu ngawi tlawk tlawk a, dawhkan a chum bur ringawt. Ka nu erawh a insum zo lo. Engtin nge Zuala hmun hi luah ngam zawk? tiin min zawt a, a tap hawm hawm mai a ni, a ti a, a aw khur lek lek. Ka lo ip chawi a, ka thiam loh vek a ni. Keimah vangin an chhungkua a kehsawm vek dawn a nih hi. Mate, i thiam lo va ni lo, ka rilru hria ni awm takin a rawn ti leh a. Ka nu hnenah khan ka sawi a. Nu, u Zuala hmun luah ka tum lo. Mahsela kalsan tak Matei mal taka kalsan ka phal lo va ni. Amah ka hmangaih vangin ka ti a, a chhan chu maw Mate? U Zuala khan a nun hlan ngam khawpin a hmangaih che a, keiin mal taka ka kalsan leh si chuan a thlarau ka zah lo lutuk dawn a ni, a ti a. Chu thu chuan ka thinlung a deng dawt. Ka biangah mittui a rawn luang a, hlauhna avang ni lovin ka chhungril zawng zawng min hneh vang zawk a ni. Naktukah kan inei lo kal ngei ngei a ngai ang. I hma engkim kan sawi fel ang, ka kut hi thlah suh. Kan pahnihin kan tuar tlang dawn nia, thlan mualah kan intiam kha, a ti a. Aw le, ka ti sep. I bulah chuan pial ral thlengin ka kal ngam ang, a tih hnuah call kan dah a. Khumah ka mu a, mahse ka muhil lawk thei lo. Naktuk maiah Zuala nu leh pa hmah ka ding ang a, an fapa ruang lo zawk thlangtu hmeichhia angah min ngai dawn a ni. Mahse Rinzuala thusawi kha ka bengah a ri nawn tluk tluk a. U Zuala khan a nunna hlan ngam khawpin a hmangaih che a, keiin mal taka ka kalsan leh si che chuan a thlarau ka zah lo lutuk dawn a ni, a tih kha. Ni e, Zuala hmangaihna zahawm tak kha thi tur a ni lo. A nau kutah a par vul chhunzawm zawk tur a ni. Zanin atan chuan chu ngaihtuahna chuan min awi mu ta a. Ruah a sur lova thla eng no nghulh a, ka thinlung chhung khawdur pawh a kiang ve tan ta e. A tuk zingah chuan kawr sen dang ka ha a, zual a ngainat em em, min fak cham chi thinna kha a ni. Rinzuala nena kan hmachhawn tur chu thih leh dam inkar a ni mai thei. Mahse ka zam tawh lo. Kawngka kik ri ka hria a, ka va hawn chuan Rinzuala lo ding a reng tawh. A mitmengah chuan inthiam lohna a la cham a, mahse chu chu min hmangaihna in a hliah bo zo vek tawh a ni. Ka lila a ti sup a, ka kut a rawn chelh. An inkawt kan thlen chuan ka ke pen chu a rit nghal luk mai a. In lianpui mai hlimna leh nui ria khat thin kha tunah chuan lungaihna ina tuam ang maina reh thap. I bulah ka awm tiin ka kut chu rawn hmer salh a, a mitmengah chuan hlauhthawnna a awm lo, inrintawkna nghet tak chauh a awm tawh. Doorbell a hmet a, rei vak loah kawngka rawn inhawng riai riaiin Zuala nu a ni. Nizana ṭahna vang a ni ngei ang a mit a bui lak a. Min hmuh chuan a meng phar deuh awk a, mahsela a insiam ṭha leh nghal vat thung. Lo lut rawh u, a ti chang fak a, a aw ah chuan lawmna reng reng a lang lo. Inchhung chu a vawt ruih mai. Thutkhawmna pindanah kan thu a, Zuala pa chu tukverh bulah a ding a, pawn lam chu thlir vung vung. Reife kan ngawih thap hnuah chuan Zuala pa chu a rawn inher a, a hmel atangin a rum al mai. Rinzuala chu a melh ngur a, Hetah eng nge in lo tih dawn a? a ti bul hmuk a, min rawn melh leh zawk, a mitmeng chu chem hriam tak ang mai a ni. Rinzuala a ding chhuak a, ka kut erawh la chelh reng. Pa, sawi fel tur kan nei, nizana ka sawi kha, ka thusawi ka sut dawn lo. Matei ka hmangaih a ni, a ti a. Chu thu sawi zawh rual chiah chuan Zuala nu chu rawn tap chhuak hawk. Hmangaih a, i u thlan em pawh la ro hman lo asin. Rinzual, engtin nge hetiang thu hi sawi ngam zawk? a ti a. Nu, a ti a, mahsela a inseh ruh fan fan. U Zuala hmun luah ka tum lo, ka luah thei dawn ngai hek lo. Mahse, Matei amah chauha awm ka phal lo va ni, ka mawhphurhna a ni, a ti a. Zuala pa chu rawn pen hnai chhat chhat a, dawhkan a rawn chum bur mai a ka phu zawk. Mawhphurhna a? I mawhphurhna chu i u nupui hual chhuhsak hi em ni? a ti a, ka lo ip chawi ringawt. Kan boruak chu va han hrehawm tak. Ka nupui hual a ni lo, ka hria, mahse, pa, U Zuala nupui hual a ni a. Pathianin U Zuala chu a bulah hahchawl turin a hruai tawh. Tun atang chuan Matei ka nupui tur a ni tawh. Aih, a theih loh, in inthen nghal tur a ni. Chuti nih loh chuan he inah hian in hmel ka hmu duh tawh lo ve ve, Zuala pa chuan a ti a. A thinrim lutuk chu khur hlawk hlawk thei. An thusawi zawng zawng chu ka ngaithla a, ka tawng ve ngam lo. Ka kha chih a, ka lei hi phuar beh tlat ang mai a ni. Ka inthlahrung lutuk a, chhuat bihin ka kun tlawk tlawk. He buaina zawng zawng hi keimah vang a ni tih ka hre chiang, sawi tur reng reng ka hre lo. Ka ngawih reng lai chuan Rinzuala bawk a rawn tawng leh ta a, tun tum chu tlemin a nem ta deuh. Pa, nu, in thu ka hnial ngai lo tih in hria. Mahse hemi kawngah chiah hian ka hnial che va ngai ni, a ti a, ka kut a chelhna nghet sauh bawk. U Zuala, a boral zan khan a khum bulah thu ka tiam a. U, Matei lungaiin ka siam lovang, malin ka awm tir lovang ka ti a nih kha. Ka u laka ka thutiam ka hlen a nih hi. Khawngaihin min dang lo hram rawh u. In fapa pakhat in chan tawh a, pakhat chauh ka ni tawh. In fapa neih chhun hi hlimin min hmu ve ula ka duh a ni. Matei ka hlimna a ni a, amah veng him turin Pathianin min ruat a ni, a ti a. A thusawi lai chuan ka mittui a far fep fep a, mahse ka la tawng chhuak chuang lo. Zuala nu leh pa te chu an ngawi reng a, Rinzuala thusawi khan an thinlung a deng pha ni ngei ang. An thinrimna a la reh lo va, mahsela an fapa mitmenga tumruhna nasa tak an hmuh khan sawi mai tur an hre bik lo va ni. Reife chhung chu tumah kan tawng lo va, inchhung chu a reh tlawk tlawk. Ka mittui chu ka hru hul a, mahse ka inthlahrunna erawh a zual tual tual. Zuala nu chu a thaw chhuak hak a, a thutna atanga rawn tho chhuakin ka lam a rawn pan a. Ka lo ip chawi mai, min ben loh reng reng ka ring lo. Mahse, min beng lo va, ka hma tak a rawn ding a, ka hmel chu chiang takin min en ni maiin ka hria. A mitmengah chuan thinrimna aiin natna leh manganna ka hmu zawk tlat. Mate, a ti sap a, a aw chu zawi viau nain a fiah em em thung. Nang hi ka fanu ang chiahin ka en che sin. Zuala khan a hmangaih che a, kan chhungkua lawm takin kan lo pawm lut che nih kha. A thusawi chuan min ṭhawng hle a, ka lo inrin hman loh vangin ka insum zo lo. Mahse, ka fanu, tuna Buaia nena in inkar erawh hi chu a rem theih lo va ni. Khawtlangin engtin nge min sawi ang? Zuala ruang pawh la dai hman lo va. A nau nen an awm dun leh nghal a nia, tiin min kawk fur dawn asin, a ti a. Zuala pa pawh rawn tawng chhuak ve leh ta. A awi rawn nem ta deuh. I nu thusawi kha dik, Buaia, a ti a. Ni e, in pahnih hian in inhmangaih tih ka hria, mahse hmangaihna ringawt hi tawk lo. Chhungkaw hmingchhiatna tur hi kan phal lo va ni. Keini tan chuan Matei kan fanu a ni a, a dam chhungin kan enkawl zel ang. Mahsela i nupui atan chuan kan phal lo va ni, a ti a. Rinzuala chuan ka kut a chelh a, Nu, pa, khawtlang sawi ka hlau lo. Pathian hma ka dik tawk a, ka u lakah ka inthiam tawk bawk. Chu chu tawk ka ti. In ngaihdan tur pawh ka hrethiam che u, in mual phona tur kan duh bik lo. Mahse in fanu anga in en tak, in enkawl zui zel duh si kha, hlimna a hmuh ve in phalsak si lova maw? a ti a, a zawhna chu a ril raih mai. Chuvangin in rem ti lo a nih pawhin pawi ka ti lo ve. Mahse Matei ka then dawn chuang lo. A tul a nih chuan hei ni ka chhuahsan anga kan pahnihin kan khawsa dun mai ang, a ti a, a nghet cherh chawrh hle. Chu thu sawi lai chuan tawng ve ka chak a, Nilo, i chhungte kalsan suh tih ka duh. Mahse ka hrawkah hian min hnawhtu a awm tlat a, ka ang zuava engmah ka sawi chhuak thei si lo. Zuala nu leh pa chu an inmelh ralh a, an fapa thusawi leh chet dan chuan a bar a khaih hle tih ka hria. An hmangaih em em, an neih chhun tak meuh meuh. An fapa chu an chan leh mai ang tih an hlau tih ka hria a ni. Aw, Lalpa le, tiin Zuala nu chu a thu sawp nuai a, a mitui a hru mawlh mawlh. Engtin nge maw kan tih dawn tak le, khawi lamah pawh peng ila a na zel si. Boruak chu ri tak zet a, an rilru a nem deuh tawh, min lainat tih pawh ka hria. Mahse khawtlang leh chhungkaw hmingchhiat hlauhna chuan a la phuar bet a ni. Khami ni tang khan zan mut theih loh ka ngah ta hle mai a, khumah ka let tawn sek a, ka ngaihtuahna a buai nuai nuai. Zuala thlan pawh lungphun mawi taka chei a la ni lo va, thla a liam dawn chauh a, a thlan hmun pawh la thar lam tak a ni. Chumi chung chuan kei ve hi a nau nen kut insuin hlimna kan zawng der chu a nia. Ka tenawmzia ka inhre chiang tulh tulh a, ka inhaw hluah hluah. Rinzuala nen chuan kan la inzui reng tho va, ani chuan min thlahthlam ngai lo. Mahsela chhungte hma ka ding ngam tawh lo va, an inchhung lah ka rap ngam tawh hek lo. Ka inthlahrunna chuan min delh rit lutuk a, Rinzuala hmel ka hmuh apiangin ka na vawng vawng thin. Zan khat chu ka room tukverh bulah dingin thla eng bial no ruih chu ka thlir a, thla eng no tak hnuaiah chuan thutlukna ka siam ta. Keimah ni avangin mi tha tak tak kan ti hrehawm mai mai a ni. He thil hi a dik lo, a tawp a hun tawh. A tukah chuan Rinzuala ka phone a, Pa ka inhmu ang aw, sawi dun tur kan nei, ka ti a. Ani pawh chuan aw le a lo ti ve mai bawk. Tlai lam a lo nih chuan park chu a reh thiap a, thutthleng pakhatah kan thu dun a. Rinzuala chuan ka kut a rawn chelh chat a, mahse zawi muangin ka kut chu ka la sawn a. Mate, enga ti nge? a ti hu a, mak a tih hmel kher mai. Ka thaw chhuak hawk a, ka thusawi tur hi harsa tak zet. Rin, kan tawp a ngai a ni, ka ti ta a, a meng kawk mai. Enga, engvangin maw? Nimin lawkah pial ral thlengin ka bula i kal ngam thui sawi kha, a ti a. Ka mitui a hnam ṭiam ṭiam a. Ka inngaihtuah nasa lutuk. Keini hi kan lo inbum mai mai a ni. Zuala kan chan avanga kan natna kha kan inhnem tawnna mai a lo ni zawk. Hmangaihna emaw kan tih kha lunglenna leh khawharna mai a lo ni, tiin ka nui lui sak a. Ni lo mate, dawt a ni, ka hmangaih che, a ti tuar a. A awah chuan natna nasa tak a ri chhuak. Ka u vang a ni lo, nangmah vang liau liau a ni, ka hmangaih che ni. Ka lu ka thing a. Kei pawn ka hmangaih che maw ka intia lo, mahse la dik lo. Zual a ruh ro em pawh la sawp hmain a thlarau zah zo lovin kan awm dun a nih hi. Ka tenawmin ka insit lutuk. I chhungte ka hmachhawn ngam tawh lo. I nu khan ka fanu ang chiahin ka en che tih kha. An fanu anga an en lai rengin an fapa ka lo ti buai leh a, hremhmun kawngka ka kik mek a ni, ka ti a, ka ta chhuak tak zet. Chu chu pawimawh lo, khawtlangin engtin pawh sawi sela, ka pan min hnawt chhuak mahse pawi ka ti lo, nang chauh ka thlang che, a ti a. Mahse kein ka thlang thei lo che lawm, ka ti chhuak that, ka mittui chu luang zawih zawih. I tan chuan in then ila tha zawk, nupui tha tak i chhungte nan pawm theih tur, khawtlangin an sel loh tur i tawng zawk dawn nia. Kei chu, kei chu hmeichhe tling lo, hmangaihna dawng tlak ka ni lo, ka ti a. Chutiang sawi suh, a ti vin thawt, min kua tum a, mahse ka lo tawlhsawn. Min kuah suh rin, a harsa zual dawn asin, ka ti tham tiak a. Khawngaih takin min kal tir rawh, hei kan pahnih tana tha ber tur a ni. Ka lawm e aw, thim zingah eng min pe a, mahse eng chu ka phu lo va ni, ka ti leh tiau a, sawi tur ka hre tawh lo. Ka thutna ta ding chhuakin ka hawi let tawh lo va, ka hnungah Rinzuala chu thu kun tlawk tlawk a tawng tawh lo. Park atang chuan muang changin ka kal hla zel a. Ka pen khat danah ka thinlung hi kehsawm ti chiang tulh tulh. Thil dik ka ti tih ka hria, mahse thil dik tih hi enga tinge heti taka a harsa ta nat si le? Park chu ka hlat zel a, hnung lam ka hawi let ngam tawh lo. Ka hawi let anih chuan ka thutlukna chu ka sut leh mai ang tih ka hlau a ni. Ruah a rawn sur buan buan a, ka zawr hnap tawh. Mahse ka taksa huh aiin ka chhungril ruak huai zawk chu hrehawm zawk fe. Kawngsir dawr kawtah ka ding a, ka thaw chhuak ham ham. Ka mittui leh ruahtui chu a inpawlh nuai a, khawi zawk nge tam zawk pawh hriat hran theih a ni tawh lo. Pathian, enga tinge hmangaihna hian min tinat bik em em mai le? ka ti a, chhanna a awm lo, ruah sur ri chauh a ni. Thlaruk lai a lo liam ve ta reng mai, hun hi damdawi tha ber chu a lo ni e. Nui luih te, hnathawh te, thian te bula awm te ka zir thar leh a. Mahse zan lama a reh lutuk thin hi chuan ka ngaihtuahna a rawn lang leh thin, a mit meng thuk ruih te. Zuala thlan pawh lungphun mawi takin an siam tawh a, thlan siam niah pawh ka kal ve ngam lo kha a nia. Chawlhni tlai khat chu ka inkhawm bang muang changin ka haw a, thlan mual peng ka thlen chuan ka ding dat a, thlaruk chhunga vawi khat mah ka kal lohna hmun a ni. Zawi muangin ka pen lut a. Zual, min ngaidam ang tiraw? I nau hi, i nau hi ka ti na a ni. Mahsela tana tha ber tur ka duh vang chauh a ni, ka ti a, ka mittui a hnam leh ṭiam ṭiam tawh. Reife ka din ngawih reng hnua kal mai tuma ka inher chuan ka piah deuh. Thlan dang pakhat bulah chuan tlangval pakhat hi a lo ding reng a, ka thinphu chu chawl nghal dup mai. Rinzuala a ni. A cherin a dawl dang deuh a, mahsela mahni tih hai rual a ni lo. A kutah pangpar a keng a, kei ang thovin Zuala thlan tlawh turin a lo kal ve a ni tih a hriat a, ani chuan ngawi rengin min lo en reng tawh. Thlaruk chhung khan vawi khat mah kan inbe tawh lo va, kan inhmu hek lo. Kan inkarah chuan thlan mual leh kawng meter sawm vel lek a awm. Tawng ka tum a, ka thei lo va, ani pawh ngawi reng. Kan mitmeng chuan thu tam tak a sawi a, I dam maw tih te, ka ngai che tih te, tih palh tih te chu a ni. Thli a rawn thaw vuk vuk a, pangpar rim tui tak a rawn nam chem chem, chutah a rawn nui sak. Mahsela nuihzat vang ni lovin hriat thiamna nena min nuih a ni. A mitmengah chuan huatna ka hmu lova, natna chu la awm. Mahsela a mitmengah chuan beiseina tlem a la cham bang tih ka hmu thei. A tu ve ve mah kan inpan hnai lova, kan in au zui hek lo, ralkhat atangin kan inthlah liam ta. Mahse tun tum chu a hma ang kha ni tawh lo. A hma kan inthen khan thimna chauh a awm a, tunah erawh khawvar tur beiseina a tel ve tawh. Thlanmual atang chuan kal hmasa zawkin ka chhuak hmasa a, ka hnung lam ka hawi tawh lo. Mahse ka hria, ani pawh a rawn kal chhuak ve ngei ang. Kan kawng a inang tawh lo mai thei, mahse kan thinlung keh chhia erawh a lo dam ve tan ta. Nakinah chuan hliam ser pawh a dam hun a la awm ang a, chu hunah chuan natna aiin ngaihhruina chauh a hnutchhiah tawh ang. Thlifim a rawn thaw leh a, ka sam chu a chhem leng siau siau a. Ka kal zel a, hmalam ka pan e. Tun tum zawng ka pen tak tak ta e. A tawp ta.